PASALTHA RALBUNGA Bung somlina Ziaktu MaChhuana Hrahsel Ralbunga tele zopui khomi le sa tangwalte mai baka korthindeng sekoile chengpui walrolan man te kalkhom chu an tam tham hle maya chengpui khuan pan na konga chuan ngai zol khwa lalji kalal na chupal tlangin lalpa berina mi khwal theilo tholo soi baka an lo don sondani na zirmiau lo wangin an PASALTHA sang chu male ralbunga chu mal thlura in bein ngai zol PASALTHA chuan a khan lo hle maya ralbunga chiangzet maya chungnung zawk ani hnu le ahma chhonpa nun na zu hnu in ngai zol lalpa chuan nang kha tunge ini tunba ka khuwa hian ron lut le ngai to suang che a han ti zuya chengpui wal thang loya chuan lalpa tudang ni lovin PASALTHA ralbunga ni ye imilo don sondan hi amoi lo kher mai ichipui ten kan laltin kan lo bel cheni na kalai lain a han tia ralbunga minglam ri ka han ni ta ka chuan lalle molkil te pon meng phokin PASALTHA sang chu ma chu ron in beng kangin nang himo PASALTHA ralbunga lusei PASALTHA ro pui ber le ka ngai san ber ka muta kanun Mizo saka wangin kalome khonge minglian le ngur khuma keiman in ei tur chu ka peyang cheu a han ti ta ka chuan an borok ret tak mai po chu aji om ta dewa lalpa be seilo top thila thleng ta mai chu ameng phok kher mai chuti lai chuan minglian a chuan a othum zet mai mangin kei hi minglian ka niya in khopia mai a hun lai lu sei kholian len nuam lal fel le ngi lal na khwa zo pui mi ta kan ni ye zo pui khwa din le turin ma kan la me kani zo pui lama om do tan mun om ti in lo hredon ya in khwa hian zan khat ria po ka du ta lo in PASALTHA ten e turmin pek chu lom takin kan la anga kan kal le nga lang boina do local kan ni lo wangin tu ma kan hoik lo cheu ma se in kho kan ron kai le ni rau chuan in khotluk chet ni ani yang a han ti zet chu mi puila ma po in hial na tam ta kher mai kan chi pui ril tra mang ang lo chom dol du lo ngot mai chu alu se je lo e mai ti pol le lallam tangan in pol tanok maya an phun ri tamur mur mai le lalpa la athu han su le ni ne chi ni nan sebik silo ading ngoi kur ringot maya chuti lai chuan molkil zinga pakhat tardeu to hian kan PASALTHA ta ringot zong adik lovang keini point bu kan ngania intan kan uilove aron ti ta ka chuan mi puilama tang point an buan uilo thuan ron soive ta clear maya chuta ralbunga chu lallu ko puya chon han chovin nang ni ngai zol khwa teu in laka poi kan soi chon min hrethiam don nia in PASALTHA sang chu makha ka thian ni reng tong voi khat e turba kan mamolova zan ni zet chokopor e tolo kan nia wangin mani chipui te om na reng chuti in tan puina kan be sei mayania ma se in lalin hetiang ril ro lo puta mai hi zong makka te viawani lu sei chetem te in u naw tok lek in la sang tham po kan ni lo laya mani chipui te hrethiam lo lal nei shom dan tur zong ka hrethiam ve viau to eti in an laka e tur pe tu te laka lom thu so in khuan chua san zuya ngai zol khodai maya zan ria te bot sein an riak zuita ngai zol khuwa zong ralbunga in sol thiam che hlir le an lal lo mi khwal dan ngot are ta loi maya an PASALTHA berla mong tol lo chuan che son thei hek lo bol pui na boy pui reng nen atir khan ralbunga ni ti hrengat tila chuan khama chon hau lovang mole engkim til diklo ngai to ma sakhi alo fu ber zela ni ye hlum te khuan pal ngei don sia anni lalla kan lalai mai na sual nen thil poya thleng hial ang ti ka vhlau ve mo ati hial maya ni e hlum te khuala kholian bik lo tak an lalla lal chapo thin orzet mai
o ka zai dam hang kha tak in tilal em le ngengul mai lo ni ba ka pasal tha pahni chuai lo vale kam du la mikol sen zeta nei nen a khote ta in mi lawan hlo phiana chuai lo vale kap du la mi beiron mai ching an nia wangin mitam takin an mal be du te vak lo wangin an dai phak china chunan por kher maya ngar boya le zo zo mate la ka ero an khu ai nan len zok ma wangin an por ngam lem lo ti lo wa chuan an che vel khu ai hian an lar ve riau mai ralbunga te po lum te ram wal chung lum te nai tak an om der to than sang a chuan khu kan hel mai do nem ne le a han ti lai chuan an chak mai tang hian che to su eng wanga kan khuaron run tum nge in ni ti in pasal tha choi lo wa chuan a ching rang ne ron tin taran maya abula tlangwal somli zet te chuan thalle feinan ron tin boka thangloe chuan alo hriat sa ve kan ni wangin khai pasal tha choi lo wala ni reng chuan melma kan ni lo ve kan khokai tum kan ni wangin in khuwa paltlang mai tur kan ni a han ti dam thluama chuta choi lo wa chuan dot sei su cheng pui ho hi ke ni aya kholian in ni na se ran hian min tham lo riau zel kha ka mel riat lo wan tam dai zok le ngal bu mai chi kan ni lo ti te chu cheng pui khuwa te chuan in cheng viu lom ni aron ti khur maya thang loyan chan tuma ka an zo lai chuan ming lian a chuan pasal tha kan soi to ang khan ral kan ni lova boina la kan du hek lo wa han ti le a pasal tha choi lo wa chuan in ral thom da vek ula khola main lu theyang kan lal hne na in soi fiat tru lang a han ti lai chuan pasal tha kap du la le tlangwal som vel tur chu khola ma tanga ron tlan thlabuan buanin kap du la chuan tu te mo kan khuwa ti chet tum tu te chu an hong tan vekila ni mai lom aron ti thahar har zuya ngur khu ma chuan kap du la mit taka en chungin iwa huai om ve trong tha da view turan leinem thilom dan shema sahot silo alo ti chang ve rata kap du la chuan eng moi soi lum te kho pasal tha kap du la laka iwa trong huai ve ala ti zui har hara chuta ralbunga chuan chikhat vek kan niya thatakin o in tha chiam mai hian kong tha min thlen ngai lo vania a han tia kap du la chuan nang chu idoi zap view ani om chu thisani lawani mo chu tiang te chuan ral thom choi ve lo top tur lom alo la ti ta fo maya chu ta zet chuan ming ne na le than sang ate ba ka zam le na le chuan ku ngate thin chu arim kher mai ming lianan tonga tum lai takin ral bunga chuan doi po ahuna chuan ka poi ti lem hleinem ifia du chuan ifia the lo ma han tia pasal tha chapo mani tong phamang lo kam du la chuan chuti chu kan fianga ni mai alom I chak ve hlavani chuan kan khuwa zalen takini lut theyang a han ti chuan choi lo po lo bungatin ka chakero chuan khuwa in lut lo chiang kherang chu chakero in be sei su hlum te pasal tha kam du la ma tu man la ding changai lo wa han ti zuya a tong reng a tang chuan a tham lo nge mai ral bunga chuan ni ro se ma se imi te khian thutluk na pasal tha meu siam chu zom ve sela an ral thom da ve ro se a han tia kam du la chuan ngai nep tak khian tlangwal te u in ral thom da ro da te u pasal tha hian ral thom hlawania ti in choi lo wa chu han thek zawa choi lo wa po che ve phat thei turin alo in ringhal zat mai renga ma se ral bunga hi an ni ang pasal tha mai tan bum chian hau ulo ti chu an redon khop mai kap du la chuan kha lo in ring ro ti pa in ral bunga chu han suana amilu lak chem chu ral bunga om zona han vai fur maya ral bunga chu lo tol hretin rang lu tukin asir zonga vir pa in akol nam han vai zet chu kap du la zak noi chu thler ngal hok maya
Kap du la po thokokin athu niam zui nga la chuai lo chu ron dok ve puatin chuai lo wala ma chuan ralbunga po dok zui nga lin chuai lo chem vai tur lai ban bula tak mai chuan amban oi nop khopin na han sa zui le mai zong lomte pasal tha panni chuan chet na hun an nei thei talo ralbunga thin rim la in sum zo hek lo ka be ro ne te min han ti chu le ti pain chuai lo ban oi than nuang chu a han sa chum zui le ngat phei zong chuai lo wa chu a sara ka ni ber maya Kap du la azak noi thler por tuam matanga ari lo pong tuam hup pain alo thing the ron maya zam le na thin rim thin so bul bul chuan to ma veng thong lovin to na a han ti tuara chu ta le lomte wal ho wan han chil tak tak mai zong na tur rak chu thomin lomte dai chu alu khatin khomi te pon an hre pahiala an pasal tha te chuadan an hriat veka wangin an pasal tha te che thonei motiin an lo hoi sang le viau mai than sangan ato ke a han ti meu chuan lomte wal somnga don chu che thei mu malan om to hau lawa nun em zong tun an chan lo lomte pasal tha ro pui panni le an tlang wal chu ti zat phuar chunga lomte lal mulan an thleng zet chu mi pui poin makan ti satlia to lawa an khol wal te chu an hlau to zok hialani an lal pain a pasal tha pakhat thi chonga len reng le pakhat a kiu chunga bunga han muzet chu rap thla ka ti ve kher mai than sanga chuan lal chu thu thatin renga zelin khuwa mi pui le tlang wal te en kol film khur tur le tu laka po hriam roi du na thin lung nei thlak zen poi zia chui hmuwe ti in lal chapozet point khol pasal tha te chu hlau taka bia in tu na tang chuan kho tha tak kan ni tawng ti in a chapo na le ami te hoi sar tur alo zirtir thin na la chuan an ngam lawan tong ta ti hria in me khopin an hun an sirta hlumte dai mai a chuan an riaka hlumte tlang wal fin rol chu tu manom thei ti hria in zan lama ral veng anin da ma se eng har sat na man tok zui talo thang luaya chuan kan khuwa cheng pui po chu ti lua hla ni to love ma se kan tlang lam lalte reng reng hi lalthen chia mani to ka in la huai ta kan ni ba ka kan lal ngat phei chuan a u naw lal dang nei wangin a in ti hoi pha riu zel maya film khur po kan mo viu zel ania hantia than sanga chuan chu tianga ni chuan kan tum lo puya hriam le ka ngai le mayang ti po ka hlau hlel love hetia mani chi le chi in ral mil reng po hi akham om ta via ve a hantia ngur khu ma chuan lal lai chuma betur mai kan nia eng em boina kan tok lo tura in ngai photang ti in malam panin anin cher chuak le ta zela lum te le cheng puin kar zong ni khat ban to kani maya wangin alo bera po leng hon hun vela chuan kai man nge yang heti za thini lo sela en lai po ban man nge yo mania ma se an ni thum deu ta ka chuan kal chak ve view ma se kala sot mo view maya khothim chen fe nu in thang loya chuan kan kho kan nai to view mai cholte poi han cholang u a han tia minglian a chuan nie mole kan theng man lo palange ti po ni lei lo ti in chol zayan han rel ta thuap maya cheng pui lal lai chu ma hian u naw pan hi tlang rang changa kho ran en kolaneya an u naw ho hi anin ngai em lo na in ral do na ko nga chuan anin lungrol phian loya cheng pui mar lam ni ni kalvel tura lai chu ma u lai ro ta khuwa thing ngak omin lai chu ma naw lai sia mai roin thing ngak pia ni thum kal tur ram thalai tak boin a om ve thunga lai sia ma khuwa hi lian berin pasal tha ero han soi thaman nei lo thung lai chu ma le lai ro ta te roin pasal tha an nei thaviu thung maya kholian liam lo tak ni ma se hetia indo khau thei zonga u naw khothumanom ta ka chuan run le bean lo khat viawa lai chu ma ro man na kal tlong ani chuan an u naw thum hian
zo pui kho bo hi an tumani zo pui tlang la an u nau khothum tan po hian an leng viu don ti lai chu mai hian a hrekiu mai si zo pui kho hlui an bo thei nga tani chuan kholian tak an ni don awangin an hma kho eng viu tura ngai ani chongku nga chuan engtin nge moni don le kan lu top mai don nge a hantia ralbunga chuan kan la kai ngai mi a lo na khuan nia cheng pui wal la eng moza tan tel bok nen kan vaya kai che ni in ka hre riau lo mai ti in PASALTHA ho chuan a sangin rowan han rel le nak naka ralbunga rot angin ngur khu ma chuan thangloi chu kovin karing che a min phat sanemo kan lama hriam lekemo in tum karing lova nang ni le ke ni pali bak khuwa kan kai don lova til thalo thleng lo tura ka nga yani nangin in mi le sa te lo piak maya nga yang a hantia thangloi chuan ka soi to ang khan min ring ro in laka hriam kan lekha ulovang kan lalche dan zerin kan zui ngal che upong ai mai thei hun kan la nga deu po la tul po ni mai thei bok ka hantia ralbunga chuan keile uming lian anen chongku ngale zam lian a hroin cheng pui lal chu kan han bianga midang zongin min lo veng mai niang chu ngur ho ten kho chu nga min lo veng sela uthan sang hovin a thei dan in kho hi lo hualin a tul phot chuan kan sahim na turin in lo hal mai niang chu a hantia engdang soile tolovin an liam chun zom le ta cheng pui dai hnai a han in ngatin ralbunga ro man ang chuan an liam zui ta ngala cheng pui lal in bo ruak po anom mel fiau mai molkil ho le lal chung ko te chuan kum lo her mai tura zo pui ko mun lui lo mai tura in ngain va bi chianga per tar mai tur po ni rovin lal in le zolbuk mun tur hial va sam fai tura an PASALTHA rin pui ber ngar boya hova an khotlang walzat ve ai tam an chuak khan renga lal lai chu malia molkil ten liman lo vor po hi a om renga ni an be se ai an PASALTHA te ron thleng tlai to po ngai that lo na lam reng nei lovin in mun tu reng moza tan ti fai zui ni mai an ngai khan ni renga an lal lai chu ma chuan tlang au pa chu han enin I nai vatin lo ve nangma arengot in tlak pore tum le ta em ni a hantia tlang au pa rui lukai to chuan lalpa mai mai hi ilal na khuwa zong nawang kan limani hi ti pain pai khat chungin sutui engkuk chu han sem kola chuti hanga lim tho man cholai chuan pon lama tanga lal in ron lu dil tho mo om tatlat mai lal lai chu ma chuan tlang au pa va chon vat ta che cheng pui lal run kai tum to phot chu kan nar ngai turani lo wa hantia tlang au pa kong kalam pana pai pe nak nak chu kong ka bula chuan awat lu bak khup thaka lal lai chu ma chuan nang pui hi katan chum mai jok don chem ni chu lak lo le lutuk mai alo ti tuara tlang au pa chu han tho lein hai deuh cha chungin po na ralbunga te lo ding reng chu han ko luta ani lukai to chuan an khotol vale mo lo tele man to ma se lal in me eng hnuaya han mu chiang zet chu alukai re deuh hokin a phozok mai lal lai chu ma chuan khai khualam ni reng cheu chuan englam thu nge min han si mu duin nei ni ka hriat ngai la in ni lo nen thu ula in thu han ken chuan sei thuai to kan lim bo ruak ti re lo turin min liam san le thuai yang cheu alo ti lunga thut mun han rem pa in ming lian a chuan lalpa min lo lom dana kan lo me e khuwa hi boina siam tuma ron kai kan ni lo ti min lo hriat sak ma sa niang chu I man mo mel reu mai nen kan ron kal chan chu pe hel om lovin ka han soi mai niang chu kan pi le pu te huna tang to in su aya arei po chun hiel to me ti chuan kan nu le pa kan chung te lunga na zo pui khuwa hi din le tumin kadin bot sai lai me kin
nangin khothar kainan ilotum ti kanan ria in sei fel mai tha ria in ikhwa kan ron pan ta wang mai ni a han tia lalai chu malem molkil te ho be sei lo top ani ti hai rual ani lo lalai chu MaChhuan zo pui te chu atluk na rei to lom tu ta ma ni na reng ka hau ulo mai ma kan lama sa ni chuan nang ni lamin mun dangin zong mai tura ka ngaya han tia ming lian a chuan lalpa ka soi to ang khan ke ni hi zo pui chul cho kan la ni ya kan ta kan nu le pa kan pi le pu da lu kha na ni wangin lo le ngei tumin zau hial kan hlai to ti in zo pui mi ngei kan la om ve lai hi chuan tu lal ko ta ma kan hlan phal lo wani ye min hriat thiam kan ngai ani a han ti le a lalthin chia lai chu ma thin chu arim ta der mai chu ka pasal tha le ka tlang wal te nen in tok hau lo tin em ni kei cheng pui lalin ka tum to zong ka thul le to ngai lo chu tiang zong phei chu be sei po be sei su ka pasal tha te le tlang wal te chu in humi a lo ti na nge ka var thiam lo ve a han tia ralbunga chuan enge mozat chu kan lo hon puye ma se nun hlut lo te chuan nun an cham ta ni kha a han tia lalpa chuan chu ka tlangwal te nun in lak sakamo enga nge ka ho te point ka ne nan ron thlen lo ati ta hlur maya ralbunga chuan keinin ron kai kan tuma wangin min kian ri turin kan nge na ni kha a han tia lalpa chuan thinrim zeta tlang au pa chu han rokin ka tlangwal te chu vako ro a han ti tuara chu ta tlang au pa tlan chu nu rei vak lova hian thang lue le mi panian ron lut zui thuaya lalpa chuan kongka a thang lue te ron lut chia chu ta khan ding ro ka ne na eng ma thlen lovin ma ni in lama in liam mo ka hrem nge yang chu in lal hi min hre chiang ani lom ni ati ta tuar maya chutia lal in a leng len hun laia thoma han om tak tuara chuan tlangwal le mi pui lam chuan lau takin lal in lam chuan ron pan zuta chuti lai chuan ralbunga chuan lalpa kan ron kal chan kha kan ngai vente nia le ngal mai kan du ne na han tia lalpa chuan ngoi ro i tong le chuan i lei ka po dok sakang che zo pui kho muna son kho ka din don tu man min dang don lo induang angin ngai vel mai teu ala ti hlor maya ming lian a chuan chuti mo chuti ani chuan zai do taka lam hla taka tanga kan ron kal nein om je nei talovani chu kan khu ani ya tu ko ta ma kan nu na top ma lo chon kan hlan lovang kan kalange ti ina han ding ngala chuta lallai chu MaChhuan ron kokin mai chau chuan ka khua hi dama chuasan in be sei su lallai chu ma za lo ta ka bereng in nunan chan zel thin ti hi in lo hre don nia a han ti lai chuan ralbunga chuan lalpa hetiang turani lo chikhat kan ni ya thata ka biak tum chen kan ron pan wang che heti hian mo min lo ti don kalei chu han pot chuak ta che ani lo chuan keiman inun kala ang atilet ve ta sia maya chuta zet chuan lallai chuma lal chapo lal thin chia hriam lek du ngal zel mai chuan engmo min chau ti na em ni ti pain abang lai a chem pui po do pain chipui soi ngai lo lu eng zat nge ka tan to ishlovani mo ti pain ralbunga lama han pan chia chu ralbunga chuan thalhol hol khopin alo tlom bur maya a chem pui po a the per nola molkil pakhat ke atlak fuin a duai mai le chu molkil la chuan na ti ngei mai chu ta ralbunga chuan lai chu ma chu han chir zui lein lal le lal lo hi ka hre ve lovania lal ni tlak poi ni lo ti in han tham kan lop lai chuan lal nu la alo tap tong zo pon lama la tlangwal howanin ro sana samai pasal tha zo ma lo thlengani nge yang chu an out dur maya ming lian a chuan thang loi te chu thlekin chok wat ula
in mi te vangai ven thui ro han tia lu ka pui lama tangin an chuak ta nga la zam lian le chon ku nga point an ti turan hai lo kher mai zam lian chuan lal nu tap tong zo zo ngonga chuan amilu lak chem chu lo chuk toin chong ku nga point ming lian a bul maya chuan kong ka lu tum tlang wal te chu lo chang ve ran maya lal lai chu ma chuan atlang wal chu han ko tuarin ron the chuak ula chil lum ngal ro atina samaya chuta tonga han tum le chia chu ralbunga chuan a hmuya han beng chor mai chu aka tangin tisen ron chuak ngal zoya a hmui chu aron ko ngal vo mai boka ralbunga chuan in tang wal te son a tan so reng ani chuan khuwa ti tur nei lo nge yang ti in chuak ro tunge pon lamen ro support tak chu a han tia lalpa chuan ka pasal tha ni chu ilu kha ala khopang a han tia ralbunga chuan I pasal tha ngar boya ai chuan ti tlak de wang chu mo a han tia lalpa chu phuzok hial maya engma soile ngam to lovin a hmuiron vung ko tul chu a leisi pui chuan a han liak le zo uzawa a hmui hnoi lam nia chung lama vun ko lu ka wangin a tong po fia lo ta nuai mai zam lian la chuan lal nu chu lo som nokin tra de riva thiam ve a han ti supa chuta ming lian a chuan ralbungan lalpa ran nor phei dor chu lo chel chotin I khuwa hi kan hual vek to mol viau tura min ngayam mi ti pain mol kil eng ma soi ngam lo ding khur dar lam chuanin fin rol chu in tum chuan mol kil ma niula ka zo hau lo wang chu a han tia an ding khur lai po are deuh hial mai ming lian a olian pui chuan in lal nu kan kutan oma kan ron chuak don luka puya khan tu ma omsu kan dim hau lo wang chu a han tia luka puya changwaleng moza chu an chuk ti hriat takin in chu nging lai ilaya chu tiang meu cheng pui lal ina thlen ta ka chuan cheng pui mi to phot chu lal mol an kimani ber to maya thang loi le anaw te mi som ni chuang ma ti chuan an lam nai te le lal laka lung oi lo weng moza lo bek bor ve zungin chung te chu in lama in siam turin an diam zui ngal zel boka ngur khu male naw te chuan mi pui nung lama tangin lal in lam chu uluk fashanin an lo bi ve kar boka anaw te pani pei chu lal in noi an lo chu kar to a cheng pui pasal tha a zet ril ru mang tlem ti hret em zo ma chuan kan lal in chunga huai ta ka chengam chu ka zo ngai don lo in va khungai thak don ruwa em kalulak chem la ashriam te ania alo tiang lunga chuti lai chuan lan lu ka pui lama cheng pui wal pathum zet chu na clear huai nan ron lom thanol nola ming lian a chuan lo om su ka ti chaw ni lovem ni ti in chon ku ngonen chuan ron chuak zoya cheng pui wal ten boron han tum chia chuan atlan ma sa chuan thalfang an dong tanol maya tu ma reng ma roi ngam lu anom tolo chuti lai chuan ralbunga chuan lal lai chu ma ngonga kol nam chuk to pain tu ma chu to su in lal pa le achung pe nu kan thain du lo chuan a han ti ta ka chuan mi pui le changwal lam te po tu ma che son ngaman om tame ulova cheng pui khuwa te hi an che dan renga zertina tha dong lo te an hriat le a an lal pa le lal nu an hmel ma kutan om chung poin che tan lak mai dar na hian a chiang mai ome chu wangin pasal trafing le ton hriat nga ming lian a khan hriama roi ta mai khania mi pathum chon ku ngonen an sa man ba ka ngur khu male naw te thalfang na den mi pathum te chu na tuarin an la rum ngal mai cheng pui lal pa hian lal fa pa pani hoisen ve fu nei in apa u te khuwa thing ha kan lo jin lai ani hlau thunga an kho chu ma thil thing an hret huna engtin tak nga yang mo an ngoi ral ma yang nge phubala turin ralbunga te ho hi an ron zong don ti chu tu soilok te imani lo
lal lai chu ma u nau te pani point an u nau pa khua le mi te chunga thil thing an hriat huna chuan an thinarim nge yang le chuti ralbunga ten an lalte ron hroi chok ma se an pasal tha zo zo male nau te chuan bo zui ngam chi ni nan hre to hau big lo thalfang ron chuan la khoilam nge ti reng an lo ngai tu der si lo ma se zo zo ma chuan engwang po ni se kan khua le kan lal chunga he tiang ti du hi zongin min ma chon ma lo chuan ka khua hi in chu san don reng reng lo atilung lung maya chuti lai tak chuan ngur khu ma chuan mi pui nung lama tangin tu ma che to su wal be vekin ni to in ral thom da vek ro chuti ni lo zongin in thi vekang a han ti ta ka chuan cheng pui mi pui le tlang wal hriam choi te ho chu an hoi hai nge mai le heti lai hian thang loi le alam nai le a thian tha te ho in som ni chong lek te chuan an nei ang le an bu nei chun chun te mi mu thei lo tur berin dai lama an lo tiar chuaka pasal tha than sang anau te point an lo pui ve boka cheng pui wal ten an ral tho man han pai thlak nu chuan ngul khu manau te chuan an lo khom sak ngal zung zunga chuti an chana chau tak view lai chuan lan lai chu ma bok chuan ka pasal tha zo zo ma kha exam tamayem ni ilal khu te heti aral ko tanom lai hian I pasal that na ilan tir don lovem ni a hantia zo zo ma pasal tha a fui por nom tak mai chuan chutian na lena han fui por ta ka chuan a thoi le tatlat maya kei pasal tha zo zo ma cheng pui mi sang hi min ma chon nga minomem a phong chel tu in ni lai chuan in va huai yom ve a han ti talung lung maya ngur khu ma thin rim chuan mai chuan hetiang in ni to nu mana min la chau ve mo ti pain zo zo ma chu aron pan ta ngang maya midang tan han che na hun po meu lovani bera ngur khu ma chuan anaw te chu he pa hi achem han pe te u han ti tuara zo zo ma cheman han pe ka a in ro sak dur lai chuan ngur khu ma chuan han bo in a han sa ta ngek mai zong zo zo ma fui por wang chawa huai chuan chet hun reng anei lo ngur khu ma chuan asat som vek don mo ti tori zo zo ma tlom out re ro po chu dim bak sak lo hian asa zui tamial miel maya zo zo ma thom chu ari reng hriat tura omre lo kher mai chuti taka ne so a pasal ta chuan ve em an han da noi nuan hu chuan lan lai chu ma po meng kok maya ngur khu mai her kal ke na tum lai tak chuan cheng pui wal te chuan at savin an ron boron tamaya chuta zet chuan ngur khu manau te ho chuan an hriam pho in an han sa ta tak mai zong patling out re ro in cheng pui khua chu alu khat ta chuti lai chuan khomor ber in chu aron kang tamaya chumi nu lok chuan in sang kang ta zela than sang anaw ten tlan kwal chunga in an hal tak mai zong zan lai han thlen meu chuan in kang lo chu in som potling to meu om lo ve ralbunga chuan lan lai chu man koi her sok pain isu solna wangin khoi chan don ta ni hi I chau chu nge yani in chir ma la om je nei to lo wang ti in a han soi noka zam lina le chon ku ngai ro in tlang wal ho chu an lo sam biai mai lo nia zam lian nan lal nu lo thla tak nu khan lal nu om na reng hrian om zui ta lo ming lian a chuan adu duin lo tlan chevel mai te se a han ti du lek maya hriam nei le nei lo chu tian in pom chel ta ka chuan hriam nei lo cheng pui kho chu an tang rei thei lo nge mai zam lian le chon ku ma thin rim chuan in kang bang ho po chu an hal zui ta mi maya cheng pui khuwa chuan lalin chau chu hal lo om chuna ni ta chuta ming lian a chuan cheng pui mi teu in lal sol na in tor ta ni hi me che le nau pang laka hriam kan lo lek pal hlau ani chuan min hre thiam teu tu na chuan tlangwal nun na nei te la in nga na tla kan ni to si lo in lal pa thate te kan dor lain
hetiang tu turir min no lui tlatani a hantia molkil zinga pakhat chuan tu tange mo inni reng chule a hanti chuan minglian chuan korthin deng pasal tha minglian akani ye zopui dai ngul zashe ka fapa kani a hantia molkil bok chuan chuti chu ithiante ralbunga le ngur khu mate po anni hi anni mo hanti chuan minglian chu bungatin chuti ralbunga te ho mianan riat chuan mi puilam chuan phun tamur maya chuti lai chuan molkil pa bok chuan pasal tha te u men hre thiam te u keipo zo pui khwa ka ni velom khatia darlungin kan khuan ron tum khan ka then pa nen lui kan kal lai ania kan ron thlen chuan khokang hluak kha kan hmuzui tamaya nikhat zet dai vel kan hrut poin tu ma reng kan hmu tak lova chuan helam hi kan pan tangot mai ni kanu puile fanau te chin reng hriat la kan nei lowa hantia minglian chuan puwa edu phot chuan zo puya itan hmuna omme a hantia chupa chuan lallai chu ma chu thlekin ka khuwa nge ya ka kirsan lo theita lo che ni ye min hre thiam aniang chu a hanti zuya molkil meu mani se eng ma han khom tur ro reng a nei lova a in la akang sa to nen saruakin ralbunga te chu azui ve chotangai don ani ralbunga te chuan cheng pui mi eng mozat nen zo pui ko mun loi chu thlengin in eng mozat an lo sak to a chuan in vom lut ve ngal nokin thang loi te ho khan an bu eng mozat an lo khom awangin ei ina chuan har sabik lo turanin ngaya than sanga chuan hetianga ni taka chuan nangnin khuwa hi longlo phot mai ula se koilam le korthin deng lampo phun dang hak the ni don talovani hi kan ron thlen ma chuan pusai dola le puthang luaya te hian khuwa hi lo en kol mai te se a hantia a thei dan in dai te lo thewin midang an ron thlen huna po har sana om lo tura lu sei zemoi du ambik om hau lo turin in lo in ro man niang chu a hantia pusai dola cheng puya po molkil ngat ni thei chuan ro rel hi ka thiam zong ni lo ma se in lo le ma zong chu puthang loi nen hian kan lo en kol mai niang chu a hanti ve a ralbunga te lam chu thansang ate nen se koila man liam zuya ngur khu mai ro le vat tu la hriain korthin deng lama minglian te lama chuna kal ve taria cheng pui lal lai chu MaChhuan a u nau pa khwa thingak panin ami te eng mozat chunan zui ve boka midang eng mozat chunan chung te omna lama an kalsan ve ta boka cheng pui lal nu po eng tin emo thingak chu lal lai chu mo te thlen ni chunuwa chuna ron lut ve hlol boka lallai chu ma u nau pa le a fapa te pani chu a pa in an chan china han soi chuan thin rim kher mai lai chu ma nau lai se ma po lam kal tir thuain thingha ka ron thleng pei thuaya malak dan tur sei ho ngal thuain lai chu MaChhuan ralbunga te thian za ho minga han soi tak nu chuan lallai se MaChhuan chu tialu sei pasal ta khau ber te kan ma chon don chuan vanor bon rilovin kan pasal tha le a koi mi som ni velin vathli thlai phot sela an turon thlen dana zirin kan vain kan bo mai turani a hantia thanti hloma wangin chu tianga mhala phot tur chuan thuan ti hluta pasal tha ralbunga bung som lina alo top ta kan chunjom le vat don nia